oi zawng ani em ole he channel he min lo subscribe pa min lo share sak thin turin kan ngen masa cheu ni mi pai na mangai tak tak che ni chuan naupang chhia takin ekianga om fawng ilo chik don nia mei chen mangai tak tak ma chuan nu mother angina om thin yom ve thinem thian nga message reply harle be ma satu ni ngai lo te hian ngai zawng an nei re ngai lo du tak te pon message an reply har chuan du tak an ni reng thei ngai lo mi pathik thu che satli a ho chu kop mang ve kan ni mi pai nan ngai ven le lutuk chuan an ning mai thin nu lai hian ler ti then khat te hi I chan lo wanga I soi chhe na man ro mai ani nu pa sex mang zing zing an hlim thin yoi zawng ni mo mai chia te hian an mangai te ain an ma ni mangai tu te an ma mo na asang zok asan chuk mai chian ni miawa mai chia te hian mi pa te ain mangai na ale thum velin an nga zok